tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain sibai levek ule tun chum video chuan American science fiction comedy drama film munom le dangdai tak downsizing ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang umyang hun lo lom tura chuan mihring tamluat tukna le boruak bol hlo to tak chu Khawvel puma boina thlen tu ni in engkim mai chuan tlem lam le chilchiak lam an pan deuh zela wangin mahun a eng talo hle ani hei wang hian Norwegian scientist Jorgen chuan procedure danglam tak thil nung ti te thei chu mu chwa tuma begin sazuwa en chin ma saphota ati dan tur dik takati a engkim akal tluan nu chuan maktak main sazu po chu aron te tak mai ni chumole kumnga liam nu chuan Turkey conference lian tham tak khwai hot ni in professor chuan box tereu te chu aron choi leu maya an hon nak chuan a chunga chuan scientist Jorgen chu alo omreng maya alan dan chuan athil mu chwa mangkhan ama mai baka anupuile duve midang somthum paruk zet te chu experimentan alo ti te ve hi ania asoizel dan phei chuan na engman shelwa darkar ni khat aliam nu phei chuan ngayan ole theivek bukani an chena tur hian scientist rolte chuan khote din chop sakin mun himle thataka da anni boka tin heng kumli chunga mi somthum pariat lai te nom nok siam hi tlem tham hle bokin garbage beka po athol han ani hemi nu hian volunteer te chu stage a nor chhuani in anzinga chuan pangai le shisel taka naw nei te pon om thlap nia chu thilmak dangdai tak ngai to amaya thatmel tak chuan Khawvel pum dap chuak ngalin pol po in cha alo ti ve hle ani chuti lain nung na ben von nei anu ero in ngai ho hle in ka hnung na po antidam theilawania chung thilvel lo mu chwa ati du lek chawani India platform rintlak Khawshini Mukherjee introduce most play chuan alom renga che epa ni tin lutla jili spin atangin za somni pani adon zel theiba ka jili games khelin cheng sang khatlenga don theibokani poisa the UPI le bank transfer manga thon zel ni invoina most play app download chuan cheng zani idonga Facebook review kaltlangin cheng zani idon bel theibok referral bonus chengin cheng sang khat zani idong theibokani comment section a link kan da adu tan lutin bulachan theirenge kumsom nuwa phei chuan inti tetna shrinking procedure anti mai chu larvet vet to hle in anin ti mu na sat to hle a hei wang hian mi sang chuang fe te chuan Khawvel ang thei tur bera siam chop mun dang dai taka chuan nuam chen mekin nuaman ti hlom hle ni te po in alang bokani sarkar ero chuan achan pha deuh achan chu engkim mangtu mipui an phai dewa wangin sum chevel atlem pha dewa industry sang te po in an tlak chiat pha lo chau to ani achan chu mi te ho chuan engkim an mamo tlem ba ka an mamo te tlat maya Khawvel pa ngaya hausalem lo tak te po he Khawvela hi chuan mi hausa an nilwa to theizela chuwang chuan Khawvel pa ngaya re thei tak anun reng ai chuan inti te chu anin ti mu mek tlatani chung vel chung chang lo she thoi ve a ngai ven ruzui tak pola hi therapist ni in nupui OJ anei to boka an nu pa a in le an tum ve lai mek ani bokani mase an sum nei chu abe tham deuh em awangin an la le hlotling theilo thung chum khat chu high school reunion an nei chumin an chian te nu pa chu box te ya an ron thleng ve hlol mai makti in zona chan sen lo an zot ngal mol hlom an pa zok chu pola chian hlui ni in ani chuan planet chan him du vel wanga in ti te kanivation lo keima le keima in chan chua in chan him nana in ti te zok ani ruchin ngai reng om kha kan hne nu pa to ema baka shrinking community a hian in le lo kan nei tha thei ve zoka equipment lani se acha ber chhop ve kan ni a doctor lani se acha ber kan nei bok mamo kan nei tlema poisa a heklo wangin rim taka na tho ve chiam po angai lo keini nu patan phei chuan Khawvela kan savings kha nuam sataka kan om theina khop dai ani awangin nuam kan tolvel mai ni tia soi nu phei chuan polaril ru chu akal thuina sangei mai
an lon deal chu nol ani thu an don nuwa le lek phei chuan inti tet downsizing lam chu an on ta toi maya atuk lama phei chuan shrunken life chu bel chiangin an ngai veng ta hle ani shrunken community a cheng nupa te nun te chu tarlan ni in anu puitlere uman to tak Khawvel pa ngaya man to tak tur te chu ate thamyaw wangin he mona hi chuan atlom hle ani khopui te chu en mai phei chuan khopui tak tak ang mai ni in ate fe e ti lawa phei chuan Khawvel pa ngai nen ain andeu mel ring awang chuan salesperson in thilom ziate a shilfia nuwa phei chuan Khawvel pa ngai har sataka omreng ai chuan ti in annu pa chuan project a telve chu anrial tuta ani hei wang hian pola te nu pa chuan until nei shal suma chantir thei zong zong te chu suma chantirin pola po ana atang chuan abang felve ngala a tho pui te po in an uin an ngai don hle ani zana chuan an chung khat nai chenrwal tha tak tak te nen farewell party nein OJ pa chu aron lan vela yin an nu pa thutluk na pompui ve theilo anu thinrim ero aron kal ve du lavani anti ti lo shepa barmen po chuan lo tui ni ve in mite te hi vot nei tir ve chi pon ni lo texan petlem don si nge an pelo zok ti in inti te ti vel chu a support mel ve chiam lovani atuk lama chuan pola te nu pa po in anin nei zung bun chu hlipin inti te turin bas mangin special facility lam chuan pandun ta a mite ho po chu an lo chuang ve dal mai facility an thlen nu lekha poimo a sign tier an ni nu chuan room sang ve ve a kalpui le ni in patient zong zong te chu an taksa a mulom zong zong nor tlak sak vek an ni bok an taksa mulom zong zong an ti fai sak nu chuan ni khochelova chiu zui le ni in an ha zong zong le an taksa a thir in phum tiang rengvel te chu an phoi sak le veka chumi nu chuan inti tet na room lama chuan nor lu ni hlomin an taksa a special compound an chiu lu le nu chuan kongka chu kharin shrinking process chu chan ani zuita ani reilo te ya chuan khol po in ati tur dik tak chu ti in patient ho chu kut longa lak tham po ni to lo khopin an lo te ta vek mai ni chumole hemi nu hian doctor le nurse zong zong te po mi te vek an ni to na mun lama chuan nor liam le ni in an ni ho chuan an ha le eng ilo fashion an taksa achanga an phoi ho chu lo wa let sak le hlomin ha dam tir an ni zuita ani reilo te ya chuan pola po ron har chuak ve to in nurse chuan kuki Khawvel pa ngaya tereu te tur chu aron pom lu sak luk luk bok pola chuan anu pui chin lo zot ngalin ani chuan transfer lu alani very lo thu shilin reilo te ya OJ ni na tang chuan kola dong zuita a alandan chuan OJ hian procedure chu alo kal tlang pui ve lavani doctorin alu anor kol lai khan launa na men lovin amana wangle amangai zong zong te kalsan chu har sa ati em bok wangin alawin nuk dok le dai mai hi alo ni a he thil hi ka ti ve du tak tak lo shim shim ilom nan ka pompui ve mai mai chi ani kha ati nuwa phei chuan pola chu athin rim tak zet a chan chu ani ngei po in hetiang thil ati chan chu an nu pa a nun nuam le ha dam thak zok an nei thei adu wang chau ni in alai lak lo a anu puin a phat san le dai si chu na ati in athin rim tak zet bokani ti vak ngai na om to si lo le hemi nu hian pola chu khopui te Leisureland an ti maya chuan shwai lu ni zuin UV ray zong zong te chu block vek ni in mi zong zong man turin kar po atam le ani khopui chung chu fan kwal pui thuak thuak ni in be se ai takin nun chu anom mel phian ma se anu pui tel lo chuan eng ma anuam fam kim thei tak takin pol chuan aring lo thung ani Khawvel pa ngaya an nei thil hu zong zong shala an le in ro pui tak te chu thlengin an mamo tur thuam no le eile in zong zong te po alo kim nga hle a anu pui ne na anin nei zung bun lati tet velo te churon thlengin pola mut ero a on hlei theilo zana chuan khohar takin TV te chu a ena niusa chuan shrinking process chu dan lova US saluten anti na sat thu puangin shrunken foreigners antam hle ti mu chuani thu te chu an lo puang dup dup mai
chutia mania kum khat zet a khosak nu chuan an size an lo tak em wanga cheng dun thei to lo pol le anu puite po chu in chen felta in an thil nei chu anin sem angai tak sia chuan pola po apartment lian wak lo lama chuan a in son alo ngai phata ani call center a customer service anga thok zuin rual te po apol ve chan to a asikul kalpui chin panen po khan in tong le to in tlemin ama po ziaawm ve ta deu chuti line anupui hlui ero theinghil ni ane ngai hau lo thungani a theinghil nan ti in palawa fapom nu pakhat te chu an date vel ngota ma se adik tak tak thei chuang lo a in chung te beng cheng lu tuk chu pola chuan veranda atanga han shok zui chiamin in nei tu pa diu sen chu aron chuk thlangala helaya chuan in chenom khoveng te hi chan chatak vek ang kan ni maya khatiang khan kan au vak to ngai lo ti in an party chu zom ve zok turin aron soma ma se pol eroin atime ulo ni in alang an date azo nu in pol chuan chu nu chu atop nan mo ave shaman tuma ma se engma chu adik hlei thei thlot si lo wang chuan akal san ngal wanga in chung lama party lama chuan a hankal ve ta ani chu huna chuan longkap te in chin konrad nen te chuan in mel shatin ani po in Khawvel pa ngai chen ai chuan mite te Khawvel a chen chu kongtam taka asam khain anuam zok ni in alo she ve thawani hemi nu hian pol chuan Stranken community a naw piang masaber tlerol wai to chu mel shat le in thla ti an la hawa hun nuam tak an man nu chuan pol po in nuama ti ham ta viau mai chuti lain arui chat ber lai puin anupui chu aril rungai tuana atangin abo thei chuang reng lawani pola chatla chu atuk jing intify tu kelem vo alo thleng chuan chhuata mutanua yin in nei tu diusen po in tuk chuan ei pui pa chuan tet nom zia le hadam thak zia te chu soi so in na tho mumal angai ve silo heti hian kan party hep reng mai ni te ativel pol chuan intify tu chu asiat nu ang titlatin azwiruta a chuta badroom adam doi alo ro lai chu aphok ta alan dan chuan he meichhia hi noklen ni in shrinkage surgery tu lova do dal chin tu ani a new satarlan tv chunga mite mu chwa chewa po khan alo tel ve ani noklen chuan damdoi te chu aruk ani lo thu soin diu sen po in a chian dam lo ta na apek chin thu te soin shrinkage surgery do dal tu ani chunga ti tet ani chan te chu asoi zui bok Vietnama omlain jela khung ani ma in ti luina ti tet ani mel adu lo chutlan sia in athi pha chel nge a akele lam phei chu achan pha ta ani therapist pol chuan massage zuin nungna neilo na tur tips strang de chu ashil boka ngai sang thar tatlat noklen chuan achia nu dam lo chu enve ngei turin angin ngal Paul chuan mite community azoma tang khan a license chu athi to thu soin changyal ma se hilai huna doctor te hian an ngai saksi levalom tia noklenin anor luitlat si awang chuan pola po chuan azui ve tangota basa chuan chuang dunin thui fe antlan hu chuan tanela lutin mite Khawvel slum area chuan thlengta Khawvel pa ngai ang che in he huna po hian slum area alo om ve zelani ti a mu in pola po in makati viau mai chong sari na thleng ke ya ha taka an chau nu chuan nokleni te in chu thlengta in ani chuan a chian gloti si chu a mel sha tir zuya shrinking procedure nei lain a harang ka chak chu phoi theng hil sak ani awangin a pasal chu a boral to bokani pumpui kan survey me gloti si chuan na a tho thei si lo wangin doctor ro na tur poisa po anei lo hi alo ni a cancer ti dam thei po ni lo pola chuan ti vak ngai na a shelo zui hlebok ana chok na tur dam doi te chu eitirin bed sore anei lo nan apang dep zong te chu a thak tir zui ta bokani ma se poi tak main ni engemoti nuwa aron tlole chuan gloti si chu aboral ti sha in a chong ve hle hemi nu hian pol chuan nokleni kelem te chu athom that sak zui bokani nokleni soidan chuan an khwa chu omto lovin sarkar chuan dem an sak nan mak to ani chu thil thleng chu du lovin alai zon nu nen an do dala wang chuan jela da an ni zui bok
alai zon nu phei chu jela athi hialani chuti mek lai chuan pola chuan thom that sak atum akelem chu alati chiat sak dai zuya heiwang hian athara nei the ma chu noklinikal dun apiang atoi om zel chu angai phata ani an in ati fai sak chin mi hausa tak tak te chuan nokleni chu an eitur bang noi khom tir chinin chung eitur te chu nokleni chuan slum area ami te hne na chuan asem chhong vele chin ani Paul po in chu huna cheng nat na nei mi sang sang te chu athiam dan dana en kolin dam doi ti aken sak ve china heiwang hian an ni ho po achunga chuan lom hle in an ruala chong chai tur te chuan an som ta hialani kar ni aral nu thleng po in nokleni kelem chu alaron thlen thei si lo wangin pola chuan ala troi om ve zela chum khat phei chu diusena in anti fai na chuan troi om ve in diusen po in alo nu izat hle pol chuan keipon kaning ve to lutuk ma se akelem kati chiat sakta kha thlakhat nu vela bak aron thleng thei don si lavalom ati bui bui mai chu awanga ruwa manna nei diusen chuan inati fai zo nu in nokleni chu Conrad le Paul tenen chuan komfalin special mission atan pola chu Norway lama ankal pui don thushilin karni chung o tur ani awangin apui theidori don lo chi ani atia ani la chuan kalokal ve ang achan chu ama po khan Jorgen khan Norway ya kalve turin min som to a kahman lo awangin ka kalve theilo mai maya tia ata tak zoi zoi awang chuan anni po chuan akalve chu anrem ti sak tangi nge ani heiwang hian an pali chuan konreta long mang chuan an thok chuak ta hloma zan khat chu pola mu hil tuilai chu thom enge mo chuan ti harin longdang thom le kaloni shrinking procedure mu chuak tu Jorgen le anupui telek chulawni in Antarctica a methane leak wangin Jorgen chu amut afu viau lo bokni in alang scientific community te chuan chu dan chikima voisang chuang kan chut nu po in he chiat na thleng tur lakata hi mihring te tan tlan chiat na emo dam kho chuana a om theilovani ati tamai heti mek lai hian pol le nokleni te po an lo tal hiar ve lai lok buka atuk lama chuan an tumram Norwegian ram hnuai chu thleng ta hlomin tiny community chuan thingtlang te po an lo nei ve thlapani ti amu in pola chuan makati le pek nge mai hemi hnu hian an ho tu nu ber ni om tak chuan tunnel danglam tak voltia an wa chunga chuan alu pui ta hloma alandan chuan chiat na lo thleng tur pumpel nan lei hnuai chulain chu hmuna chuan him thei anin be seiani a chunga chuan tunnel dang tam tak siam le ni bokin chumi chunga chuan mihringin dam kho chuana na kan mamo tur thil sang sang te po da pe fel sa vek ani nge nge a hetiang an ti thei chan po hi an tet em wang chawni in an tan chuan engkim ol sama Khawvel pa nga ya cheng mihring te tan phei chuan hengang thil hi chu ti ve rual ani hau lovani antum dan chuan environment a thatle ma zong chulai hmuna chen lai lok chuni in kumsang riat vel je chu a o an ring bokani andam kho chuana torle nun phung pa ngai taka an nun chhun zom theina tor ani awangin khomi te po in chu hmuna chen chu an shelo tlang hle bok heiwang hian pol po in engtika nge chiat na chu a thlen don ti po shelo omnom lo taka omreng ai chuan chulai hmuna chen chhun zom ve a thei ang anga volta cheng mi puite pui chu a thlang ta a chuta noklen chuan slamami te po in an mamo ve thau che alom ti in kirle turin alo du boxi pola hne na chuan an zan hun mandun khan ama omzia anei ve mia lo mai chu mak ati thu te asoi nu in pol chuan ka ngai to alu tuk che lom volta kabula cheng ve la po kati tingyal ma se noklen chuan adu big silo ti chuan an hu ngai reng reng to lo tur nitla lai te chu an zawai chuan thlir liam tlangin kaltum chal pola po noklen chuan ngai shri nan bible te chu pe in lom thu soina na polan chuk atum ngot na ero adu big to chak lova kal turin atita ani hemi hnuwa tunnel chunga lut zui pol chuan vol tak tak a thlen ma chuan darkariat vel tal ke yakal angai ti chu sha in adu le talawa man mo takin atlan le le ngala tunnel ain khar ma cha chu nang man shamin chu mi hnu chuan noklen nen po anin mole theita ani
hemi nu hian an chen pa ngai lama chuan thokir le in pola po chiat na lo thleng tur ngak rilu ran chung chuan apuina mamo em tu slum area ami te tan chuan a theina zong mangin na a thok chhun zom le ta ani ole engpo ni se tun chuma tan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video top thenga mi lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chhuale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule